Hmangaihna hi rinawmna in a kuangkuah tlat loh chuan mittui ko chhuaktu mai a ni thin. Thil pek hi duhsakna tel lo chuan a dawngtu tan mualphona thlentu a ni fo thin a. Beiseina hi dawhtheihna tel lo chuan thawnthu lungchhiat thlak mai a chang thin. Hringnun hi zalenna tel lo chuan a hnah a chawr no thei tak tak ngai lo. Mihringin Pathian a ngaihsakna a tlak hniam tawh chuan a nun hlutna a hloh tial tial thin. Chuvangin ka thian, Pathian ngaihsakna i lo nei tawh lo a nih chuan i nun hlutna i hloh tial tial a ni tih lo hria la, Pathian lo hnaih hram hram thin ang che. Petera thawnkhatnaah chuan, Zalen in ni a, nimahsela in zalenna chu sual khuh nan hmang lovin Pathian bawia awm nan hmang zawk rawh u a ti ang khan, he khawvelah hian keini mihringte hi zalen kan ni a, kan duh dan danin kan nun kan hmang thei a, kan duh chuan sual kawng kan zawh thei a, kan duh chuan Pathian hnung kan zui thei a. Nimahsela, Pathianin nakinah ro min la rel sak dawn a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a, chuvangin he kan zalenna hi sual bawia tan nana hmang lova Pathian hnung zui nana lo hmang hram hram turin kan fuih ve duh che u a ni. Mei tel lovin hriamhrei tha tak a chher theih ngai loh ang hian tumruhna tel lovin ropuina tlang a chuan chhuah theih loh. Ruah a sur dawn chuan khua a dur hmasa fo thin ang hian harsatna tawh hmasak zet loh chuan thawnthu ngaihnawm tak a chhuak thei lo. Thing a zung tel lova a thang lian thei lo ang hian mihringte hi Pathian tel lo chuan a than len theih tak tak loh tih kan hriat a pawimawh. Ka thian, i thih hmain nung la, hun tha i neih lai khan bei rawh. Nakinah chuan i ke in a din zawh pui loh hun che a la thleng ngei ngei dawn si a. Thuhriltu bungkua ah chuan i kutin tih tur a hmuh apiang chu theih tawpin ti rawh. Thlan i kalna turah chuan thil tih tur emaw, remruat tur te emaw, hriatna emaw, finna emaw a awm si lova a tih hi uluk takin kan ngaihtuah nawn fo thin a va pawimawh em. Kan hring nunah hian hriat nawn fo tul thil pasarih te a awm a, chungte chu uluk deuhin lo ngaithla la. Pakhatna, tumna a awm loh chuan hmasawnna a awm thei lo. Pahnihna, huaisenna a awm loh chuan hnehna a chan theih loh. Pathumna, hrehawm tawrhna a awm loh chuan a hlawhtlin theih loh. Palina, inzahtawnna a awm loh chuan inlaichinna tha a awm thei lo. Pangana, inhriatthiam tawnna a awm loh chuan hmangaihna a par vul thei lo. Parukna, nun nghet tel lo chuan a tawp a khar that theih loh. Pasarihna, Kraws tel lovin lal lukhum a khum theih loh tih hi heng thil pasarih te hi kan nunah kan vawng tlat thin dawn nia. Rom bunga ah chuan kan hrehawmna ah pawh lawmin i awm ang u. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a a ti ang hian hun harsa leh lungngaihthlak kan tawh lai pawhin Bible hian lawm turin min duh a, a chhan chu kan hrehawmna chuan keimahni chhel taka awm thei turin chakna min pe a. Chu chakna chuan hriatfiah theihna min pe a, kan hriatfiahna chuan beiseina min siam thin a ni tih hi kan hriat reng thin a pawimawh a ni. Engmah hi a thlawnin a awm lo tih kan hriat a pawimawh. Dam turin kan nat phawt a ngai a, hlawhtlinna chang turin kan thawh phawt a ngai thin. Thian tha nei turin rintlak taka kan awm hmasak a ngai fo va. Hmangaihna kan dawn theih nan hmangaihtu kan nih hmasak a ngai fo thin. Rah tha lawh tur kan neih theih nan a kung kan enkawl hmasak a ngai thin a, hahdam taka neih tumtu chuan beidawnna bak seng tur a nei ngai lo tih kan hriat a pawimawh. Vawiinah hrehawm tuar hreh lo la, naktukah lawmman i hmu ang tih hi i nunah i vawng tlat thin dawn nia. Mathaia bung sarihah chuan, Dil rawh u, tichuan an pe ang che u. Zawng rawh u, tichuan in hmu ang. Kik rawh u, tichuan an hawnsak ang che u, a tih hi. Helai Bible chang hi kan thinlungah kan vawng tlat thin dawn nia. Pathian hnenah thil kan dil thin a. Chhanna hmuh lawk loh chang te pawh kan nei thin ang. Nimahsela chung hunah chuan beidawng mai lovin dil tang tang turin Bible hian min hrilh a ni tih kan vawng tlat thin dawn nia. Miin an duh dan danin nun an hmang ve a. Mite tana hnawksak ni lem lo, kan pawi an sawi lah ni si lo, lo ngaihtheih loh em em te, lo ei loh em em te, lo ning ngawih ngawih te hi mi rilru hrisel lo zia a ni tih kan hriat a pawimawh. Ih maw, a en liam theih chuan en liam ve mai thin la, i rilru pawh a hahdam zawk ngei ang. Sawtna awm lo chunga rilru lo tih hah vak hi mahni bak kan hreawm ngai lo tih kan hriat reng a pawimawh. Ka thian, mi nunah inrawlh vak duh suh, sawisel bak i hlawh ngai lo vang, ngawih ngam hi miten min hmuh dik lohna tur laka invenna tha ber a ni fo a nia. Timothea thawnkhatnaah chuan, Nang, Pathian mi, chung thilte chu tlansan la, felna te, Pathian ngaihsakna te, rinna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, thuhnuairawlhna te um zel rawh a tih hi kan thinlungah kan vawng tlat thin dawn nia. I nuna i hriat fo tur thil pasarih te uluk takin lo ngaithla la. Pakhatna, i tawng chhuah hmain ngaithla hmasa fo la. Pahnihna, i hman ral hmain la lut hmasa fo thin rawh. Pathumna, i ziah hmain ngun takin ngaihtuah hmasa phawt la. Palina, i chauh hun nghak kher lovin hahchawl thin rawh. Pangana, mahni inrin tawkna nei la, thil tha beisei rawh. Parukna, i tawngtai hmain rinhlelhna paihbo hmasa zet la. Pasarihna, thil mak nghak suh, Pathian ring tawp mai rawh. Heng thil pasarih te hi kan nunna kan hriat reng ngai thil te a ni. Rome bung sawmah chuan Pathian lehkha thu in tu pawh amah ring apiang an mualpho lovang a ti a ni. Naktuka vaivut ni mai thei hi chapo ngai suh la, tlai lama vuai mai thei hi in ngaihlul lutuk suh. Pen khat dai sual avanga tlu chhe mai thei hian tumah hmusit ngai suh. Ka thian, eng anga chak leh ropui pawh ni la, i thlan khur i inpu thleng thei ngai chuang lovang, in ngaitlawm hram hram thin rawh. Sam ziaktu chuan heti hian a ziak a, Lalpa, ka derdep zia hi mi hriat tir ang che a ti ang hian, Pathian hnenah hian kan nep zia leh kan derdep zia hi min hriattir tura kan dil fo a ngai a, a nih loh chuan mahni inrintawkna kan lo nei a, chak tawk ni a kan inhriat chuan Pathian mamawh lo ang mai te hian kan inhre thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, chu chu kan tan hian a pawi em em a ni.